Ole với nia chuanin Hmeichhiate Dikna Chanvo ti kan zir ho lenga ngun taka milongai thlak sak turin kan ngen masale du choni e Hmeichhiate hian mipa te ain danglam na tam takan nei a chung zinga pakhat chu om nem zok kan ni na hi ani om nem zok kan ni na wang tak kianin dan India dan le mizo ina dan kan nei ngei Mizo Customary Law The Mizo Marriage, Divorce and Inheritance of Property Act 2014 kan ti hnuai apo dan an mani vo na tam tak kan hmua kan thria ani chu wang chuanin Hmeichhiate tangkai zia le Hmeichhiate hian Chanvo din hun sang tak kan nei zia hi dan hian ati chiang em ti kan thria ta tha ome Indian Constitution Article 14 a hian dan hnuai mitin kan in tluk tlan thu asoya tin Article 15 a hian India khuale tuitu po sa khuana emo nam emo chi emo mipa emo Hmeichhia ni wang emo pian le muna wanga inflation khap thu asoi ni Article 38 a hian in dikna a ro rela in angtlang taka kan om tur thu asoi boka Article 39 hian na tho thu huna Hmeichhia le mipa lo athu huna shudruala ani tur thu asoi bok ani tin case kalaya thuretu a Hmeichhia atang ani chuanin section 60 clause 1 CrPc in asoi angin police ten an officer kau mai lovin aom na huna an pan ngei turani section 437 clause 1 CrPc a po hianin Hmeichhia chu non bailable offence a po bail phalsak an ni thei thu asoya bailable offence le non bailable offence oma non bailable offence su case serious takni in bail thelo angin soi ani amara chu heta po hianin Hmeichhia chu bail chu theina dana lo omani chu section 354 IPC chuan Hmeichhia omna tibor bang zonga tharum tho tu chu kum ni thleng in tan tir emo poisa choi tir emo apahni po a hrem kop thei ani thu asoi ani mi tu po in Hmeichhia za pa lo taka tongka emo chezia pon ni se a chom chheya za omna tibor bang zonga che a anam nul view emo chu tiang zonga a chen na chu Hmeichhia chu na hri a ami mal huanga a in tat lu tani chuan kum khat thleng in tan tir poisa choi tir le apahnia hrem kop ani thei thu section 509 IPC in asoi ni section 498 A IPC chuan Hmeichhia apasal emo apasal chung khat leina ten achunga nunrong taka kuthlaka inti hlum pha du hial khopa anmang an tira ani chuan kumthum thleng in tan tir le poisa choi tir thei ani section 125 CrPc chuan mipa in anupui a then tak le a fa te laka thlakipa cheng zanga ai tamlo petura ati chu CrPc Amendment Act 2001 chuan bithia fak omloin atul angjat kotin atuk thei thu asoini section 376 IPC a chuan Hmeichhia kumsom purukchin hnuailam chu ahremtheihna po la a mutpui tu chuan pong sul case or thei tho ti kan hriat atana tha ome tin section 375 IPC a vekyanin pong sul ni phung chiangkwang zokin asoi fi ani tuna kan soitak ta khachu Hmeichhiate Dikna Chanvo tam tak zinga tlem te chauh ani a Hmeichhiate Dikna Chanvo hi mizo te a hianin kan society ne na in mil lo wange tam tak hi chu kan nam nul fowa amai ro chu an Dikna Chanvo ang thlapa an che ti chuan mipa te hian tam tak kong tam taka harsat na kan tok thei ti hriela Hmeichhiate Dikna Chanvo palzu thin tu te hi mi changkang nam le ram changkang an ni ngai lowa chu wang chuan an Dikna Chanvo hi kan hum him sak le kan za sak hi an ngai ani